Hello, ole tun chuba kon lang le ta a tun chuma kon ei tur chu radish chum ni lo radish bai le mar charot chuan hi an chiri ania chuan hei arsa le vai chum pawlh chuan bean chuan hei satui chom tur ania chuan mar charot ah hian nga thu kan tela chuan hemi radish ah pawh hian kan tel theuh nga thu kha chuanin hei arsa le bal nia ei ṭan hmel mai ang chi hei hi chuanin ka video hi min share sak zel turin ka nghen duh bawk chia chuan comment tha tak tak min pek then awangin ka lawm lutuk tuk ania hei an cheri radish
ว่าจนไม่เฮียแต่มนุษย์วันเนี้ยจนไม่เฮียอาเซียนตุยถึงตัวก็เราให้พอเฮียที่บ้านเรียนมาจะทักตัวกินอัดชัวมาอัดตุยเลยตัวจนไม่อาเซียนเทียมเลยตัวก็นู้ตัวเซียมตุยถึงเลยตัวก็ตัวไอ้ตุยถึงตัก
hei Anjali chuan hemi henglo Anjali siam a hianin hemi arri le arthial le arthin heta an tela chuan hmarcha thak tawkin a siam a tui lutuk a thak bawk chu tui bawk siam